Hallelujah! A hmasain zavaiin tho leh Lal Isua Krista hmingin chibai kan buk duh cheu a. Hei kan vawiin inkhawm hi nuam ka ti khawp mai a, kan biakin te hi ka vawi khat rawn inkhawm na nia hei Zema bawk kawr biakin tharah hian a mawi ka ti khawp mai a, engkim mai hi a fel fai a. Hengte hian nakinah vanram kan thlen huna kan vanram tur te pawh min ngaihtuah tir a, a engkim mai hi a thianghlim em vek mai a, a mawi ka ti tak zet a, ai kawra kan mawhphurtu thei tawp chhuahtute chungah lawmthu kan sawi hmasa duh a ni. Tin hei kan band te, kan zaipawl chitin reng te, in thiam ka ti, a lawmawm ka ti tak zet a. Vanram kan thlen hunah hi chuan zaipawl te mawi takin an zai ang a, rimawi te kan ngaithla dawn a ni. Chu te chu takin hei la thlen chiah lo mai lo kan han tem chhin zel a, mahni tawng ngeia in fak hla in sak kan han ngaihthlak te hi a ropui ka ti a, tin rimawi te testimony thil tih zawng zawng mai mahni tawng ngeia kan beng a lo lut Kan rilru a lo thleng hi chu a chian dan hi chiang khawp mai a, tawng dang hi chu chiang tho mahse chian dan te nek deuh a, vawiinah hian mahni tawng lovin hei kum ruk zet mai a chang chuan sap tawng te leh a Tamil tawng te pawh nia tawng dang dang karah kan han awm a, mahni tawng ngei a Pathian kan han fak ho te, a thu kan han ngaithla ho tur te hi a lawmawm ka ti a, kan thlen chin tawh hrim hrimah pawh khan Lawmthu kan sawi duh a ni. Tinei naupang kan nguan hmel tir tha a, an hlei miah lo leh nghal bawk a, an fak awm i ka ti khawp mai a, hmun dang dang kalah hian naupang hian hlei duh deuh hlek a, mahse hei Zema bawk kawr hi a company guard lam in that vang nge a naupang that vang pawh ka hre chiah lo va, a naupang an che chang lo an tha em em mai te pawh hi a lawmawm ka ti a, naupang te kha Isuan a hmangaih em em cheu a, nangmahni malsawm tur cheuin Isua Krista hi a inpeih reng a, chuvan Isua Krista hnenah a malsawmna dil a tawngtai fo turin kan chah duh cheu a, vawiinah pawh hian Lal Isua Krista hmingin naupang zawng zawng te hmasain mal kan sawm duh chu a ni. Pathian thu chah te kan sawi hmain vawiin kan inkhawm report hi kan tarlang ngawt ang e. Kan Chief Secretary tan kha chuan Mizo number te hi sawi a har deuh hlek a, chuvai kan chhiar ang e. Vawiin kan inkhawm zawng zawng hi 591 kan ni a, tin kan thawhlawm Pathian tan kan thil pek lak khawm hi 1630, 1630 a ni e. Pathian thu lo ngaithla nghal mai la a tha awm e. Psalm number 33, chang 34 ah chuan hetiang hian a inziak a, kan chhiar ang e. Lalpa chuan van atang khian a thlir a, mihring fate zawng zawng hi a hmu thin. Lei a awm zawng zawng hi a awmna hmun atang khian a rawn thlir thin. Helai thu hi ram danga Pathian thu kan sawiah pawh hian a lawmawm ka ti em em chu kan Pathian amah kan sawi Lal Isua Krista chu kan tan hriam tam tak a tuar a, a thi a, a tho leh a, chumi a thawh leh hnuah chuan A zirtirte hnenah ni 40 zet an inlar leh te te a, chumi hnuah chuan van a han lawn a, a han lawn a, a awm mai kha ni lovin Pathian lal thut phah ding lamah Lal Isua Krista hi a ding reng a, tichuan keini tunah hian min thlir reng a ni. Chuvangin englai pawh min thlir rengtu Lal Isua Krista neitu kan ni hi a van neih thlak hi ka ti em em mai a, ka sawi fo thin. Muslim kan tih ang chi te, anni chuan Muhammad an zui a, a thi a phum a, thirtu reng reng an nei tawh lo, a thlah lo mai a. Gautama Buddha kan tih te, Mahavir Jayanti hmuchhuaktu Mahavira te, Guru Nanak kan tih te, he ho chuan thi a, van atanga rawn thlir rengtu nei lo an ni a, keini erawh chu min thlir rengtu nei kan nih avangin Vawiin te kan ngaihtuah thin a, Lal Isua Krista tan hian a hlim awm awm mang eo ka ti a, a chhan chu hei kan ti mawi mawi tak tak han tum te kan ven te. Kan zai pawl thiam tak tak an han zai a hmuh te hian a lawm hle in ka ring. Chumi piah lamah hei kan candidate cadet lo ni ta mi pariat Pathian rawngbâwl tur inpe te an hmuh hian a hniak hnung zui tur thalai hmel an hmuh te pawh hi Lal Isua Krista a lawm tak zetin ka ring a ni. Vawiin Pathian tan chuan hmuhnawm thil ninawm lo tak vel kan program te hi a ni ang tih hi ka ring tlat a, chungte chu thumhma ang reng deuhin kan sawi duh a ni. Chanchin tha Markazia bung sawm chang 29 leh chang 30 thu hi vawiin ka thusawi tur tak hi a ni a, kan chhiar leh ang e. Helai hian kan kalphung hi in ang lo deuh vek a. Tamil Nadu kan rawngbawlnaah chuan Chanchin tha Markazia bung 19 tih te bung 10 kan ti ang a, eng pawh ka sawi la, a chang kan sawi hian chhiar ro tih ngai lo reng reng. Mipui lam atang hian an rawn ding a, an chhiar nghal thei zel mai a. Engtiang lai khan nge an keu hman pawh hi kan hre lo. Hetah Chanchin Thawan, Chanchin Tha Johan a ziak bung thum chang 16 tia sawi zawh rual khan an keu an rawn chhiar hman zel a ni. A tirah phei kha chuan in inhrilh lawk a ni lo maw heti em em a an keu ran tih tur khawp hian Bible hi a keu zung zung a an rawn chhiar thei zel a. Keini erawh chuan kan inmu thuk ser deuh hlek thin a, a chhiar tur pawn ti ila kan zawn chhung kha rei lutukin ka ring a. Tin, chu bakah Bible keng lo te awm a, Bible keng zawng in han lek chhuak deuh ti ila kan inkim mual pho te pawh ni anga keng lo kha kan tam dawn si a, a chhiar tur pawh i sawi hlek thei lo a ni. Tin, an ni a tih danah chuan a sawituin a sawi Bible a tih khan rawn chhiar mai bakah thurin hi Kan inkhawm tan tih lamah hian an chhiar deuh ziah a ni. Kan thurin te hian hre khawp mai hemi 11 hi an chhiar fo thin a. Tin chu ro leh a tihah chuan Bible ken ngei ngei na tura Psalm number 37 hi tunah chuan kan lo chhiar dawn ang a, Bible chhiar hruaitu lo kal se la an tia, hetah pakhat a rawn kal a, a rawn keu a, 37 na kha chang khat a chhiar a. A mipui chang nihna kan chhiar leh a, a chang thumna an chhiar leh a, a chang nihna mipui kha tir zel an inchhiar chhuak te khan Bible hi kan ken ngei ngei kha a tha viau in ka hria, keini rama kan tih loh thil tih tur chi tak te pawh a ni a. Hei kan Cadet session thar kha Proclaimers of the Transform Transformation tih hi a ni a. Transformation chu kan hre vek a, inthlak danglamna kha a ni mai a. Keini te pawh kan han inthlak danglam a, Tamil Nadu chuan a varin kan inthuam a, helai chuan hei hetiang hi kan inthuam kha a nia. Kan Chief Secretary te pawh hi a vara inthuam chen a iang nia. Tunah hei a dum pawlin a rawn inthuam a, a nu hi sari nen hnawk taka inkaih thin kha hei Mizo inthuamin a inthuam a. Khang kha inthlak danglamna chu a nia. Hei TPWM hi Saria kai chuan tih dawn kha kan buai khawp mai a, inkhawm kal dawnah hian nu ho zinga fel deuh, sari kai zirtir thei deuh hian a rawn kaih tir thin a, rei vak lo erawh chuan YouTube atang ten an zir bawk nen a thiam ta khawp mai chuan rawn chhuah dawn chuan keini ai mai i kaih mawi e te hian ti a, a tak tak a ni leh ni lo chu ka hre lo va, chu chu inthlak danglam nge thil tul ve reng nge nia keini pawh khan a inthlak danglam a. Anni ho hian session hi a zo tawngin an la dah chiah lo, la dah tura kan ngai a, inthlak danglamna kan ti emaw, danglamna puangtute tih pawn dah a tai la, nakinah kan la aih mi dik tak chuan la dah ang a, a tum berah chuan mi khawvel mi takte Lal Isua Krista ang tura Inthlak danglam tura zirtira kha mi thu puang chhuaktu turte kha kan session thar te hi an ni a. Hetah chanchin tha thil ringawt ni lovin mi ti danglama inlam let a ti danglam thu puang chhuaktu turte kha an ni. Chanchin tha Marka ziak hi kan chhiar anga rei ka sawi lo ang, minute sawmah hian sawi zawk ila a rei lutuk chuan hei Major Zahuna hi mithi vuina Ah te khan kal tur te nia ropuina kai sang puina te kan rei lutuk chuan a tha lo ang e. Kan chhiar anga chanchin tha Marka ziak bung sawm chang 29 leh chang 30. Isua chuan tih tak meuhin ka hrilh a che u, tu pawh keimah avang leh chanchin tha avanga in emaw unaupa emaw farnu te emaw nu emaw pa emaw fa te emaw ram te emaw kalsan tawh phawt chu. Tun dam chhung la la hian in te, unaupa te, farnu te, nu te, fa te, ram te a leh zaiin tih duh dahna te nen hmu lo tur tumah an awm lo. Hun lo la thleng tura chatuana nunna nen tih hi kan chhiah duh chu a ni a. Heng kan mi pariat kan cadet thar te hi an number pawh i tha khawp mai a, khawvela tui a let tum khan lo a hun lai khan mi pariat chiah kha Noah leh a nupui leh a fate pathum leh an nupui te kha lawng chhungah Noah khan an chhungkua inhumhimna tur lawng a tuk a, chumi chhungah chuan an ni kha an lut a, a tawp thlengin an ni ho kha him takin dam takin an lo chhuak leh kha a ni a, an ni pawh hei pariat an nia. Training College an luh tirh atanga kum lian training chhung zawng hian theihtawp chuin zir sela, zirtir an nihna ang zawng zawng te lo dawng sawng sela, a tawp thlengin him takin officer ni tura an lo chhuah hi ka beisei tlat a, chu chu tui leh ta pawh mi tam tak khawvel mi an thi, mahse mi pariat chhan hi min an awm. Heng an number dik tak pariat te pawh hi Pathianin a hual him ang a, a zirtir ang a tichuan puitling takin midangte danglamna thlen theitu tur hian an lo chhuak ngei ang tih hi kan ring a ni. Tichuan hei tuna kan chhiarah khan chiang takin a awm a, in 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 rawn kalsan a, in chhungkua engkim mai in rawn kalsan a, hei hi ropui ka ti em em mai a, mahni in leh lo kalsan chhuahsan teh har a, amah chu Pathian koh ngei chhang a, helai hmunah hian lawmpuiin in lo awm a, reiloteah Training College ah in lut dawn. Chu chu in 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 rawn kalsan a, in nu leh in pa te, in thil neih zawng zawng in rawn kalsan. Lal Isua Krista thusawi a a tiam chu khang ang zawng zawng kha a lehza a hmu lo tur tumah an awm lo a ti a. Reilo te a unau thar in chhar ang, nu leh pa te pawh in chhar ang a, in leh lo te pawh in nei chho zel ang. Khang kha in chanvo tura Lal Isua Krista'n a lo sawi a ni. Chumi piah lamah chuan tih duh dahna tih hi a awm leh a, hei hi a pawimawh khawp mai a, officer hna rawngbawlna hi lungawina tel chuan hna nuam tak a ni. Lungawina tel lo a nih erawh chuan kan thianpa Major Dula a rawn zin thla a, Tamil Nadu rawn bawl a, Bicom te pawh hi Lal Isua Krista a tel loh chuan Bachelor of Complainer a ni ringawt mai a, complain ringawt hi ni mai Lal Isua Krista a tel a pawimawh ka ti a. Chuan kan rawngbawlna hian hrehawm tawrh tur te, harsatna te hi a tam a ni. Training College en lut anga i nei duh loh zawng te pawhin i innei a ngai ang. Chung ang hrehawm in tawrh tur zawng zawng a pawh chu Lal Isua Krista tan chhandamna sipai pawl tana tuar ka ni ti a lawm taka in tawrh a pawimawh a ni. A nuam ringawt hi a ni lo a nia, hrehawm tam tak tawrh tur a awm tih te pawh kha i hriat a pawimawh. Hrehawm tawrh huangin in rawn lut a, a nuam zawng thlir suh u. Training College ah hian chu Wheeler nena rawn kal a duh duh vah vel te helai hian kan phal a, a tha nge tha lo tih chu ka sawi lo vang a. Khulai kan awmna chuan two wheeler ke nu chu a phal. Mobile phone hi a hun te ah lo chuan hmang te phal miah lo va, an inphuah khit tha khawp mai. Chungte pawh chu kan cadet ho te tan pawh thatna tak a ni. Keini ramah hian officer lam chu la sawi thei ni lo a, intlansiakna nasa lutuk te hian kan rawngbawlna te pawh min ti chhia. Kha lam kha beisei reng reng chu in rawngbawlna Pathian rawng inbawlna leh in rawngbawlsak tu leh in training lama kha ngaihtuah turin kan chah duh cheu a, hrehawm tam tak tawh huam ula, tin chu lo leh pawimawh em em a chu he lei thi reng tura chu naki nu hun lo la thleng turah hian chatuana nunna kha in chan ho tur a ni. Chumi thil tur chuan hrehawm tawh pawh huam turin kan inchah duh a, tin nu leh pa lam te pawh hi lo kalin awmin ka ring, heng kan cadet nu leh pa leh chhung leh khat te pawhin awmin ka ring. Heng te khawngaih lutuk suh u, ngainat lutuk hauh suh tih kan chah duh cheu a, eng emaw hlekah Mizorama kan nu leh pa te hian mithiam kan chher chhuah loh na chhan te pawh Pathian thu lam ni chiah lo mahse sawi tel kan duh. Hnam dang ho hostel a awm reng reng hi tha takin an thuam lutuk lo. An zirlai tur erawh chu thahnem an ngaihpui em em. MA ni tawh te ang chi te pawh an nu leh pan an hruai zel. Engkim an enkawl an zirna tur atana theihtawp kha chu tihpui. Amah chu a nuam che zawnga phone tha tak tak te, an hostel awmna motor pek a nuam zawnga khawsak in ti hauh lo. Hrehawm takin zir se la, zir puitling se tih hi hnam dang tam takin a an tum a ni thin a. Keini chu eng emaw lekah ka khawngaih lutuk kan tia, a sual zawng hian kan inchher fo. He lamah hian heng kan cadet pariat te hi an chhungte pawh han rawn ngaihtuah lutuk suh. Training Principal leh a hote hian a enkawl dan tawk chu thiam a nia. Anni kutah hian nghat ula, Pathian kutah nghat bawk ula, eng emaw harsatna in leh nan rawn sawi pawhin a kha lam kha chu Pathian tan chhandam nusipui pawl tan in inphu pek tawh a, in tawrh tur a ni. Training Principal leh a staff te hian inchhiatna turin an enkawl hauh lo ang chu tih khan Rawn fuih thin zawk tur pawhin kan chah duh cheu a ni loh chuan kan intihno zel a, kan intihno zel a an chhuah hian naute u awr a inchhuah thei a nia training chhuak kan cadette kawr a chawmna ah hian a la naupang lutuk a, mithi pawh vui ngam lo, mi pawh tlawh tha ngam lo tih te a awm a, chuvang nu leh pa an chhung leh khat lo kal zawng zawng te pawh khan heng hi rawn chhuah ta lah law law in atangin helai enkawl turin i rawn dah tawh tih ka hria ula. Army ho ina an havil dar ho an duh tawk an enkawl ang em em chuan an enkawl dawn hauh lo a nia. Training staff, principal leh staff te chuan enkawl dan tawk an thiam. Tin, field training an chhuah leh kalna tinrenga Corps officer te leh DC te pawn a enkawl dan tawk an thiam tih kha kan hriat hrim hrim kan duh a ni. Induat lutuk khi a tha lo. Khung laia Tamil Nadu kan hmeichhe ho te pawh Ram dang an thawk a, nau neiin an rawn haw a, thlan hnih emaw an rawn chawl a, an fa an kalsan a, an pasal te an kalsan a, an thawhna an kal leh mai a, rinawm takin an thawk ngar ngar mai kha a nia. An fa te an ngaihtuah lo a, an hna kha an dah pawimawh ber a, chu chu an ngaihtuah a ni. Chutiang chu puitling takin hna te thawkin an awm thin. Keini erawh chu kan inbuat lutuk hian Nause nupa deuh hi kan inchhuah hnem. Hei kan bansan hrep te pawh a thei ka hria chung te pawh chu lo hria ula a cadet thar tur te pawh kha hrehawm tur hi huam rawh u. Keini pawh kan tuar tir a kan tawrh hi tam lutuk lo mahse kan tawrh hi a awm ve bawk mahse a hrehawm hi ka ti vak lo hlim hrim a thenkhat in hrehawm an tih pawh hi hrehawm tih loh miau chuan a hrehawm lo chu ni mai a. Hrehawm ah ngai lo ula, lawm takin e hei chu ka tawrh tur a ni, hei ai nasa tuar an tam tih te pawh kha inhriat thin a pawimawh in ka hria a, chu te chu kan chah duh chu a ni. A pawimawh berah chuan hrehawm tur huamin in in leh lo in lo chhuahsan a, helai lo lut tawh a, in hun kal tur zawng zawng hi Lal Isua Krista chhandam na sipai pawl a, nangmahni enkawltu turte chungah hian Nghatuna tichuan Pathian leh Thlarau Thianghlim tanpuina in in training hi tha takin in zo ngei ang tih hi kan ring a ni. Tin, hei naupang te te kan hmu a, a tawpna ah hei hian sawi mek ka duh a minute hnih khat vekin hmanni a testimony ka ngaihthlak ah chuan Hindu pa hi vanram kawt chu han lang hlawl mai a, a thi a thih hma chuan ka thih rual rual hian ka nun hi a tawp dawn tiin tawp vek tur a ngai a, amah chu ICU ah a awm a, a chau em em a, a nupui leh a fapa leh a monu leh a tu a ko a, mal a sawm vek a, chumi hnua an thih chiah chuan tikhan engmah hre lo ka awm hian ka rilru ngaihtuahna chuan a hre lo, amah chu ka beng ri hriatna chu rei khawp mai a ti a. Vanram pawh chu a han lang hlawm mai a, tah chuan platform lian tak mai hi a awm a, a bang reng reng a awm lo, mi lian tak mai hi thuam var vek a inthuamin a lo awm a, thutthleng ropui takah thu a zawh ka ngai lo reng reng, Lal Isua Krista a ni tih chiang takin ka hre nghal a, tichuan ka kalna tur chu khalai ka dinna atang khan hnuai lam kan en a, hremhmun ka zuk maw mi tam tak chu hremhmunah chuan an awm a, Kha ka Lal Isua Krista ka rin loh van ka kalna tur ka ni. Amah chu ka kal hle em em a, vanram ka muan nuam si a, tah chuan kawngkhar 12 awm a, a inkhar vek a, kawngka zim a lo awm a, luh ka chang em em a, amah chu khata lut tur khan Lal Isua Krista ringtu ka ni loh van ka thei lo. Tah chuan a tawpah chuan ka tawlh liam dawn ta ngial ka chiat hian Lal Isua Krista nen vanramah khian ka kal theihna turin enge ka tih tur ka ti a, ani chuan I chhungkua hmangaihna, midangte hmangaih lo, a bik takin retheite hmangaih ang che ka ti a. Chu chu vanram kan kal theihna tur atana thil pawimawh tak mai a ni. Lal Isua Kristan, Thu pe thar ka pek cheu hi in hmangaih tawn ula, kei ka hmangaih ang bawk cheu hian a ti a. Chuvangin vawilah hian naupangte helai lo kal zawng zawng te kan cadet thar te mai bakah hian inhmangaihna Lal Isua Krista thupek thar hi kan za hian uar ila, kan chhungkaw inhmangaih ila, kan chhungkaw kimin vanramah min ngei tum ila, midangte hmangaih ila, a bik takin mi rethei harsa tanpui ngai te kan tanpui hi he khawvela hmuh theih Pathian kan hmangaihna lantirna leh kan tanpuina pawimawh tak mai a ni. Lalpan kan zain theihtawp chhuah a hrehawm tuar pawh huam a, a rawngbâwl turin a thlarau thianghlimin min ti chak theuh zel a, tin midangte hmangaih thei turin Pathian hmangaihna dik tak kha kan thinlungah Pathianin min puhsak bawk zel a, tichuan mite hnenah Lal Isua Krista ang tura ti danglam thei tura chanchin tha puang ta zel thei turin Lalpan kan zai min ti chakin mal min sawm chauh rawh se.